kum sang ni le som pasari kum top lam lo nei chuan pop star kan khriat la Lady Gaga chuan avoi khatna tan Illuminati Secret Society a telavanga a in chhir thu a soi chuak ta ni Lady Gaga hian hun rei to tak atang khan fibromyalgia syndrome an tia kalam dik lo mai thei chu tiang chu lo nei to a chu chuan taksana te mut thei lo na te taksa sensitive kha thlena a chan tak hi scientist te hian an kha chuak mai thei lo hetiang net na hi chu anat na to chu a thlangau sitan hena a phala wanga anei nin angai ni he thu hi movie pakhat Gaga 5'2" ti an siam documentary pakhata soi chuaka he movie production staff pakhat chuan Lady Gaga hian Catholic puithiam apana tunma ataksa sual thlangau alo som lu chu engtin nge pai chhole dan om theiam ti chungchang a soi pui ni engponi se athlangau a khaldan chungchang hi ama vekina soi hi longai thlale lok taila sang ni le pogania New York khopuya Lower East Side antia club pakhata chuan Lady Gaga hi a performa stage atanga a han chuk chu so lotling takani min an lom khop maya kutan benga azai tele a chevela kha an lom aniang chumi a zo nu chuan pona chuaka cigarette chu han zuwang wanga athil ton chu nuama tia hetiang hi kam moni hei aina sa zo hi ka du ni tin ariwa chuan khatiang ngai tuana lag zel chak na kha aron oma ti chuan bang chu han hiang wanga cigarette zo lai chuan mi pakhat aron kala engkimi mamo chu nei ning ka khia chu chui duem aron tia Lady Gaga chuan nui chungin engchu mo atia chupa chuan engkim mole lotlin na te ming than na te hausak na te thil ti theina te chungte chui duem atia khathiam lo takin chupa chu ena athil soyom je chu khathiam chi lo ni ti chuan le chupa chu ama chuan ding chungin ahla sak thin pakhat chu aron sa suak ta Lady Gaga chun mak ti tak main chupa chu en wanga chu ta le chung song nei tu chuan engthil nge ka ti nga yang tu nge ka fakang tin chupa hna chuan engtin nge hosak na te ming than na te lag na te ro pui na te thil ti theina te chu ka nei theyang tin angen ta ni chupa ne in ton ma chuan Lady Gaga hi a hlotling chho ve mek thowa bara te late night la pa te le khatiang ang khang khan a perform kwal ve meka zai thui na niangin acha kam ta chu music lama hlotling tak ni chu nia ama ro chu chumi a thlen thei dan olsam ber chu a thlangau midang hena pek chu ni ani tan chon chu chunge poiwakna alo dream thin le adu ber nei theina ni te chuan chungte mai khera nga yam ni ti kha ama gon lang chu nia chuwang chuan chupa mun hu lok chuan inram siamna deal an saina ti chuan hlotlin na chu chiang sa alo ni ta ni a thlakau a khel chuan enge nei let kan ti chuan soituang khan hlotlin na zong ming thang sa le lo lak to sa te nen tho dun theina chance ten nei chowa producer thatak takte ama ngei pon music tha le ngai nom le tun no moi kan ti te po aron phua chuakin aron siam chuak chhota khati ang nei rangot kha atok lawa entertainment khovela chu min promote tu min chop chuak tu min the chuak tu kha poimo maya chu tianga chuan promote tok tak music industry khan aron nei chhota ni chutia aron in vo chhotonga kum khat leka chuan female best selling artist aron ni chhotanga la kha athlagawa khala wanga hlotlin na chan tu anti te kha abe se ai mai na mu ni ti ama suidan chuan atran til chuan atha khop mai anuam chove atia ma sa chu mi chung chu kai vaklo chu mi hnu lok chuan ataksa har satna kan soita kan khan engamo damlo na te poni mai thei syndrome ang te kha aron nei chowa ten ataksa kha thlagau sul khana lu khada wangin chu chuan ati buai ve fo ni na soibuka engtiang takin nge ti buai tak chu a soi thlip lowa
mà se atha muang thei lo te pon ni mai thei enga motak ama har satna anei chun zom ta ni free taka zalen taka nuam te taka a enjoy chung chu a gai lo lu to ka te ni abak zong chu ma ni de ma ni in buai pui ngai mi te khia pui si lo buai na kha anei chho tran ta ni chu chuan ni china ka soi alam po ka lam thiam lo 5 mil ge an ti nge 5 mil ge an ti khatiang kha kon nei chota atak sa na akan oma soi tuang khan hetiang syndrome hi enge thlen tu tak ti hi scientist hi an khemai lo tlata chu boi thak lai ani ti chuan le anu na chu nuama ti tak tak lo wangin kha athlakau a khal to kha nei le aduwa mitam tak chuan ho sakna te lagna te ming thanna te chu anu na anda poimo beka chumi tu chuan thlakau khal te chu engti na mani lo ma se kha ho sakna te lagna te ming thanna te an nei chung le an chen chung chu gai lo te ni abak zong chu hlim lo na ma ni thamuan thei lo na te tin taksa na neu te depression te pon yang chu khatiang kha lo om chhotana thren ka thepe chu anin ti thlum pha fo ga yang ani tin an soibok September tha sang ni la som pasuri khan Lady Gaga hian Joan huna atuk nei tu chu a cancel nge a chan chu he taksa na umbang hi ni IG page a page one cross tel chunga atong try lai niom tak hi a post nge a soidan chuan thudik tak a soi chuak thrin tuna hian adam lo na an na hi thil tak tak ania chu engtia ti dam chi nge ni enge a chan tak ti hi an zong na sa ma se kan zong humai theilo ni ti a soi tel nge bokani ti chuan theito pin ken an kolanga ka khisel thata ka in pe ivele heng ka thil ton te hi ka on la se rang cheu ti chuan ke manga house na tok mek te pon in ma chon thiam theinan ti in a soi ni thir tu du tak te Johan na thon khat bunga chan som pakwa chuan khovel pum hi misual pa setana soina ni athun hnuaya omma se pathian atonga chuak kan ni ti kan hria ti kan moni setanan iswa thlem lai khan amma thing thi turin voi khat phei chu ati nge ni kha tio ma se hi kan theng hil tu kan ni lo setana khan iswa kha engtik lai mai na ne ngai dawa iswa khan he na changzel chu tiang deuh chuan Lady Gaga po kha athlaka wa phala abuai khop mai ison he na le duwa a ha sat na to zong an ngai tu khan khang athlaka wa phal khop tuwa man ni na khatat lawa a to pa chuan ison hen lampang apan le ta ni setana hian min man hian enge atum ber kan khuyam kan be se na ti bo hi ne pathian laka kan be se na le thei to lo tang tlat to anga kanin khia thei chung chu setana he tha muanga ma se pathian he la hen kan le thei ni kan du phota kan du thlanna pathian he na kan pe ni chuan pathian hian min lo la kuang ko le duwa min siam thak le du ni ti be se na kan nei hi lau em ya chumi to chuan kan be se na ti cheveka a then ta chuan natna mangin natna hlom tak te min ve ti ga kan be se na ti bo pathian ngam po hoi le mai la he tiang natna ve chung chuan ziam to chuang lo ti ngai dan te min pe a then chu sun ne che tak mo kan sun nu te nom tak te chumi mang chu min zuya pathian lama po han hoin han ti ve vio thrin mai ra khang kan sun nu te khan min on zui tlata kan ti hlei thei to thrin lo ne apoi mo bek chu pathian chuan malam min thlir puya setana chuan kan hnung lam min thlir pui thrin in hnung lam mi thlir chuan kal le zel tlak lo in nga yang imala mi thlir chuan imala mai thil mu kha thleng ngei turin chaklo chung ni pan tok ang chu wang chuan hnunglam thlir lovin imalam thirla isua chau be se na nei la khovela hian be se bo ta na be se na pe thei tu om chun chu isua mel isua mangai na mel hi ni